tun trum chu na dang dai deuh mai kan en ho le dawn ani he na hi man atanga kan nam masa nam fing masa tena an nun kong an thil ti eng kima an van nei na te an ai en na ani berang chu he na hi ani a Mizoram a pawh hian a tam khawp mai heng hi kan en ho dawn ani he na killi nei hi van nei na ani a heng na pali te hi omze nei vek ani a na pakhat na hian rin na a en tira na pahnih na in beisei na na pathum na in mangai na na pali na in van nei na a en tir ani manlai ni story kan enanga heng a symbol a zir hian an om dan tur te an ngai to in an nun phung an ti dang lam zung thin ani heng na hi an chian hian sign symbol ang kha anei veka chu chuan omze nei takin an hna laka zir khan an nung chang le an chet zia an awm phung te an ti dang lam mai thin ani heng na hi mi nuai khata pakhat in an la fu trawk te an ti a na sing khata pakhat te an la fu thin ani tuna mi hi hmanlaia mi an ni a heng te pawh an van nei dawn le dawn lo kum sang hnih kalta te pawh khan an lo en tawh a Europe rama mi an ni a heng te pawh thlarau lam thil rin na ani awang thlarau lam thil en nan te pawh an lo hmang ani an hna an laka zir khan le an hmu a zir khan an lak dawn le dawn lo te an van nei dawn le dawn lo te an hre thiam vek thina amerawh chu heng na te hi Mizoram ah hian a tam ve khawp mai a henglai kopang vela te a zam a chung ah chuan en hian sign nei a awm le awm lo kha kan en chian ngai ani helai hna pakhat na hian rin na en tira hna pahnih na khian beisei na hna pathum na khian hmangai na hna pali na khian van nei na a en tira hna panga a awm bawk a hna panga na chawn thlarau lam thil a en tir ani henglai mi te pawh khi en chian khian khi sign engemaw symbol ang kha a awm vek ani hmanlaiah pawh lal te pawh an symbol thi ah te an hmanga heng hi a hna pian zia chu ani a hi ai enna pakhat ni awm tak ani hemi an heng lo ai chuan an rawn tih lan danah chuan henglai ram hranah te hian a tam a an hmang nasa bik ani ai en nan te hna pathum nei ang te pawh ti hian an lukhumah te an siam a an van nei na kengtu ah an ngai bawk ani chuan an mahni an thil tih na engkimah lehkha zirna te pawh tikhan sign kha an dah a khilaiah pawh khian khi an thil tih hona hna lem ang te kha an khum a sign ang kha awmze nei vekin an siam tir ani hna pathum chuan rin na beisei na hmangaih na a en tir a an hmeichhe awm pui te a zir khan tikhan an englo a helaiah pawh hian khi a sign khi a bial deuh tawp mai a chi hran hian a awm a helai a par hi khuai te pawn an tlan nasa em em ani helai Mizoram ah pawh hian a awm a thil tih na engkimah
นึงละว่าอันหัวนะเตปอติเฮียนันจีงะติคานวันนี้นะอาเกงเตลหกสักนะอาเกงเตเลอันตียะอามักสักเวคบไม่ให้เพจูนะปังอาอันเนียรินนะเบสนะมังไงนะวันนี้นะทาราวลำทิลเทงินมัลสอมนะอันดงทรีนอันนี้ออมอันนี้เทงนะที่ฮีดังได้คบไม่ที่เฮียนนิมการะอัตวาอันนะอาคานะปังอานะเทงินเองแล้วอันนี้ให้เพจูให้อาซิรนะมัลสอมนะเทนนี่ออมตักอันนี้เฮงนะที่ฮีจะรันนี่นะออมาอันวันนี้ให้อันนี้แต่ป้าเพจูอันให้เขาสักนะอัชาร์อันนี้อาวันนี้แค่ไม่ให้อาคอยาอันนะคานไซนารันเนียที่คานอันนะอาจิรคานอันนันติลังทรีนั่นนี่อันเทงตัวราคานเสถียมไม่เจริญนี่กีตัวนมีปอกฮีไซนารันเนียเลยมัลสอมนัทเห็นตู้เขาสักนัทเห็นตู้ทาราวลำทีละมัลสอมนะตั้มตักอัทเห็นเทอันเตียนี่แทงลายมีปอฮีให้นาปังเนยอันนี้นาปังเนยจวนรินนะเบสีนะมังไงนะวันนี้นะเขาสักนะทาราวละมามัลสอมนะอัทเห็นอันเตียนี่ลงอาจินมีเตปอนข้างหน้าติคานคอยาติคานอันเก่งอันน่าจิราคานนั่นเราไม่เสียนี่ให้นูปาตูเล่ง่ายจงแต่จวนหน้าปฐุมในไซน์ค่ะอันกุตาเตอันบุนาอันอินาเตอันดานูปาตูราปอมัลสอมนะอัทเห็นนี่ไงตัวนี้หน้าปลีในอันคอยเพจวนเบสรินนะเบสนะมังไงนะวันนี้นะอันดงนี่เสียตันนี่เทงนะที่ฮีมุนสันสนะมุตูอมเตะเสียมโลโจดูนบีอันเนียจูบากาอินาเตอันคอยทรีนั่นนี่เฮงนะฮีวันนี้นะเทนตู